Kan channel hi min lo subscribe a, like, share, comment lamah te khan chan min lakpui leh hram hram turin kan sawm cheu a ni. My Thirties Lover ziaktu B Laltlanhlui Engzuali POV. Tho vat rawh, i tlai leh dawn a nia. Ka nu chuan ka puan a rawn phih thla thuai. Kei aia tlai an awm leh dawn chiang em mai. Ka thawh pah chuan ka mit ka nuai chawt chawt a. Bathroom darthlalang ah chuan in en in Taylor Swift hla Enchanted chu play in ka zaipui leh char char a. Inthiar pah in Facebook ah ka lut a, ka wall chu ka check thla mawlh mawlh. Insta ah te lut kualin Mimes ho chu ka nuihpui leh char char. Bathroom kawngka chu an rawn chum ri dawt dawt. Mutbu te rawn pek i ngai em? Ka pa chu a rawn uang leh viau tawh. Ka rawn chhuak nghal. Ka intihfai hnu chuan ka pa chu ka chum ri chawk. A nui hawk hawk mai. Kan pa fa hi chuan kan infiam nasa thei khawp mai. Ka u ve thung chuan uluk fahranin chanchinbu a lo keu mawlh mawlh. U, khatah khan eng thu nge i zun chiam a? Ka va thut hnaih a, I hriat ve kher a ngai lo tih pah chuan a khup thup, a kal sawn daih. A chang hi chuan a ngeiawm ve thei a nia. Ka nu chuan rawng a bawl a, ka pa chuan a va tem sak char char. An hmuhnawm ka ti thei lutuk. Engtikah emaw chuan An inhmangaihna ang hi ka tawn ve ngei ka beisei tlat. Suangtuahna mai mah ni se, a la rawn thleng ve em ang chu. A hnuah chuan hnathawhna lam panin ka kal vat. Ka thiannu ka sawm a, chu a lo la ei mek. Tlai ka intih ve nen a lo la tlai ka hmuh chuan ka thaw veng huai mai. School kan kal lai atang pawn a tlai pawl kan ni ziah thin. Hrem kan tawk ngun viau bawk. Naupan lai atang inkawm chho char char kan nia, kan tui zawng a lo inang chho zel nen sumdawnna kan chan dun ta alawm. Thawmhnaw chi hrang hrang phai lam atang kan la a, dawr kan hawng dun bawk. Kan lun lutuk lo nain dawrtu chu kan nei ve reng tho. Kan titi char char lai chuan a hmun kan lo thleng der. Kan kum pawh a naupang tawh lem lo. 25 na kan hmang ve der. Vawiin pawh hi a reh tho nangin rawn kal tawk chu an awm ve zel. Chhun chu lah ka thiannu Hmingtei chuan eitur a han lam a, chutih chhungin dawr chu ka lo tifai a. Thlang lam darthlalang chu nawtin Headphone vawiin hla ka lo ngaithla a, ring deuha zaipui chungin ka lu te chu ka bu lawp lawp mai. Tu emaw hian ka headphone chu an rawn phawi a, ka hawi let vat. Ka hmaah chuan fit ruk vel a sang, mipa chhe lo tak hmeltha bawk fresh vang mai. Camera a a hmel atang pawha kum 30 ral kai tawh tih hriat deuh mai hian min lo en run mai. Keini fit nga leh tih bawr vel chuan kan en chho ha mai alawm. Ka be mawlh mawlh che a, i hre thei bawk si lo va. Present tur lei ka duh a, eng nge tha ang? Tu emaw mi bik ta tur a nia. A lu chu hiatin a nui suk. A ni maw? Ka tihpalh lutuk ka lo ngaithla tui deuh a, a reh bawk sia min lo zui la tih pawhin kan zawrh ho chu ka kawh hmuh zung zung. A duh ber a lak hnu chuan pawisa min pe fel a, a chhuak daih. Ka thiannu chu a rawn thleng har bawk si. Ka ril cham tawh lutuk chu pawnah chhuakin ka hawi vel a, nichin lawka min rawn dawrtu kha hmeichhe pakhat nen an lo inbe mawlh mawlh. An hnungah chuan mi pakhat a ding ve reng bawk. Hmeichhia chuan min rawn dawrtu hmaiah chuan a ben sak chawrh. Mi ho chuan an en thup, a sen ṭawn ṭawn mai. Eng thil nge thleng hi le? Khawlaiah kher buaina an siam chu le? Buaina eng emaw tak zawng an nei a ni chek ang. Ka thiannu pawh a lo thleng chawp chilh nghal a. An thu leh hla la hre chak viau mai ila. Pum lam a rawn rik ruk takah chuan kan lut daih. A eitur rawn lak chu phawrhin ka hap nghal bawrh bawrh. Ril a cham tawh em a ni. Pawna mite kha tute nge Hmingtei chuan a rawn hmu hman aniang min zawt vat. Nichin lawk khan mipa khan present tur a rawn lei a, eng nge an buaina pawh ka hre chiah lo. Hmeichhia khan a kawp a nih ka ring ka lo ti sam et. Awi! Ka van khawngaih tak, a hmelthat nen hmeichhe ler tak hi chu an rapthlak a nia. a hmui a hup vel a. Over viau lo teh, i khawngaih phak pawh a ni lo maithei nia. Tlawrh deuh chuan ka nui vak vak, min rawn pet chawrh. Inkhar a hun chuan kan chetna hmun kan ti fel leh phawt a, scooty chuan kan inphur thleng leh ta. Veranda ka thlen chuan ka pheikhawk ka phelh leh sawk sawk a, ka zai lut leh ruah ruah tawh. Choka ah chuan lut leh in fridge chu ka hawng a, eitur ka dap rawk rawk, ka ei leh mawlh mawlh. Sofa lamah chuan an lo thu a, ka thawm dim lo lutuk chu min lo en thap. Enge in tih a, in va thu tak hmel ve. Thawveng deuh chuan ka zawt ham ham. Lo thu teh, ka pa chuan min lo hui a, an bulah chuan ka va thu ve vat. Ka pa bawk chu a rawn tawng leh. Ka thianpa Rindika. Australia an chhungkua awm kha i la hria em? Hei hi a fapa Jude Lalrinawma a nih hi. Kumin chhung zawng tih tur a neih avangin kan bulah a cheng dawn a, tiin a hma zawna thu chu min kawh hmuh a. A vawi khatna atan chiang deuhin ka hmu ta. Awi ka rei leh. Chhuna min lo dawrtu pawna intibuai te kha a lo nih hi le. Kan khawvel hi a zim ngei mai. Nang chu ka inrin hma chuan ka kawk a, ani pawh ka pa tawng chhung zawng khan hnuai lam a lo melh char char aniang, a rawn hawi chhuak min hmu chiah chu a phu ve zawk. Kan hming vel kan inhrilh kim hnu chuan a awmna room kan kawh hmuh a, kan chhuahsan leh mai. In chu tifai hmasa lehin ka inbual fai leh te te a, ka u office bang pawh a lo haw ve chiah. Ka nu pawh choka lamah a buai leh khawp mai. Ka thiannu chu phone ah ka bia a, thil thlen dan ka hrilh vek. Ani pawhin mak ka ti ngei mai. Chhung inkhawm kan neih dawn avang chuan a naupang ber tih takah Jude chu va ko turin min ti a. Room kawngka ka va kik a, min chhan mai loh avang chuan a kalh lo bawk nen ka va lut ve mai. Khumah chuan a thu a, tukverh lam a hawi char char. Ka lut thawm pawh a lo hre lo aniang. A darah chuan ka va vuan a, Jude, lo kal la, chhung inkhawm kan hmang dawn a, i buai viau em? Ka va zawt de de. Thla ka lo la tui deuh a ni maw? Awle, ka lo kal nghal. A camera chu a bag ah a khung sawk sawk. Ka hnungah chuan a rawn kal ve zel. Ka lehhawi leh thut. I biang kha a la na em? Ka zawt leh tawp, ka hre chak em a ni. Min lo hmu ve reng a ni maw? Za lo deuhin a nui suk. A lu thak lo pui chu a hiat leh a. Ka tihpalh lutuk a nia, ka ril cham lutuk kha ka rawn chhuak a, ka hmuh phah che u alawm. Inthiam loh deuh chuan ka tawng bah nuai. A ho lutuk. Mizorama ka lo kal chhan pawh inneih a sawm ka tum vang a nia, tum angin engmah a kal thei ta lo a nih hi, a hawi sawn daih. Ka lo hre lo a, ka tihpalh lutuk a nia, mi hre tak i tawng leh em em ang, lungaiin in tawm kun reng suh aw, a hnungah ka va beng thek thek. Ani pawh a thaw halh mai. Inkhawm zan a nih loh avangin ka chhuak peih lo chuan thawnthu ka chhiar leh mai mai. A lungchhiat thlak lai ka thlen phei chuan ka inhnit hlawp hlawp. Ka nu leh pa te an leng chhuak daih a, ka u pawh room ah a lut leh daih tawh. Jude-a pawh a awmna ka hre lo hrim hrim. Ka ngaihven vak lo vang a ni maithei. Ka khawngaih ve viau tho mai. Bathlar ah chuan ka chhuak a, tum loh deuhin a mittui a hru lai ka hmu leh chiah. Thlapui lam chu a camera in a tin leh vang vang. Thlalak a tui viau a nih ka ring. A in an loh theih ngei mai. Kei ve thung hi chuan thlalak pawh ka thiam lo. In post phei chu a ngaihna a awm lo re re. Ka lo en reng lai chuan a rawn hawi thut. A camera chuan min rawn tin a, ka lo indang nasa mai. Tinge i duh lo a? Thla eng nen khian a mawi dawn asin, a ner deuh suk. Ai, ka duh lo ania, ka zei lo lutuk a, ka lo hnar leh hram. Thla eng lam chu ka thlir a, thli chuan ka sam a chhem leng siau siau. Thil ri rak ka hria a, ka va hawi chuan awi leh min lo tin reng. Hei, ka thla ila ami? Ka lo en chhin, ka va pan rawk rawk. Hmanhmawh lutuk lo teh, thlalak ka ngaina lo i tih khan ka hre sia, i va phur leh si ve, min lo fiam zuk. Ka en ve chak tho alawm tih pah chuan ka chum chawk. Eiah a na, i kut thlak a va na reuh ve, i hmel en ang a ni hauh lo. A nui leh hak. Nang pawh i puitlin hmel ang i ni bik lo e a. A camera ken chu ka lak sak daih. Ka en kual zut zut a, rin aiin ka lo lang nalh daih. Inring lo lai a mawi zawk an lo tih hi a dik a nih dawn hi. A dang a lak pawh chu ka en zel a, a van mawi hlawm tak. A awm ang ve hlawm lutuk, ngeiawm deuh chuan ka mit ko ka san vel. Ka nui zui bawk. Min fak tha ve hle hle mai la, profe ngat ka nih hi a ner leh suk. Tak takin i thiam hle mai, min la zirtir ve la a tha ang, ka nui then thu. Zin kual ka ngai dawn a, thu dak deuh hian min rawn melh a, khawiah nge zin dawn? Hrethiam vak lo chuan ka zawt ve tawp. Ka hre bik mai lo. Min zuitu tur ka duh e, hmelhriat ka nei vak bawk si lova, hnuai lam a melh ralh. Lungngai suh, nangmah hruaitu tur che kan zawng dawn nia ka ti ve ta mai. Khawngaihthla a la thiam lutuk hi a lawm min ti buai zo vek. A vawt ṭan lutuk chu inchhungah kan lut daih. Ka nu te pawh an lo haw tawh a, a tlai ve tawh bawk nen room lam kan pan sap sap. Khumah chuan bawk thlawp in ka lo nui leh ver ver. Kei hi ka awm dan a dik dawn lo riau, tuna ka awm dan hi ka hrethiam lo. A vawi khatna atan hlimna mak danglam tak hian min rawn zem riai riai. Ka ngaihtuah neuh neuh lai chuan. Ka lo muhil daih. Ka harh leh meuh chuan ni chu lo tlang sang leh tawh tak a ni. Ka nu in min rawn kai tho miah lo chu mak ka ti deuh. Calendar ka en zeuh a, Awi, ni dawn tak. Vawiin hi ka nu leh pa inneih anniversary a lo ni reng. En lo ila chu ka hre miah lo vang. Rang lutukin room atang chuan ka chhuak a, ring leng lawngin Happy anniversary. Ka nu leh pa te u, ka hmangaih che u. Kan ti mai a nih kha. Jude thingpui in lai chu a lo hak thawt. Ka pa te an lo committee reng chu niin an lo hawi thap. Ka pa chu a sen chawn chawn. Ka nu leh ka u pawh an lo nui nasa mai. Tihpalh. Tih pah chuan ka inher vut. Tum loh lutukin no chu ka vei tla leh hram a, a tla keh chuai mai. Ka va che che thei tak e aw. Committee na mite pawh an thum deuh hak. Hmun phiah leh a ruhna ka zawng nghal vat. Ka phiah zawh chuan ka zak lutuk chu pawnah ka chhuak daih a, kan pangpar khawi ho chu ka khawih ka khawih ringawt. Aw ti tak khan a fuh lutuk. A aw atang chuan Jude a ni tih ka hre nghal. Ka va hawi a, thla min lo laksak leh reng chu niin khawi min lo zirtir ve teh ka lo lak ve ang che. A lam panin ka phei a, thla kan laksak ve tak tak a nih kha. A hnua kan en dun hnu chuan lak tlak chu vang tak a ni ringawt. Ka nui put put a. A ṭe a training tak tak i ngai a nih hi. Za lo deuhin a nui leh tawp. Tinge a bula ka awm hian ka thla a muan em em pawh hi ka hrethiam lo. Jude, tu emaw hian a rawn ko a, kan hawi rual thawt. Nimina kan hmuh ngei hmeichhia kha a lo ni. Jude chu a meng phawk ngei mai. Mimi, nang maw? Va pan hnaih a tum chu ka lo chelh vat. A mamawhtu zawk chuan a pan mai tur a ni. Ka lo ti deuh ngut. Mimi chu kan bulah a rawn ding a, ka awih thei lo. I va lo ler ve, hmeichhe dang nen min lo kawp reng maw? I lo mak hle mai. Rum deuh chuan a rawn meng a, Thil i hriat sual a ni, ka bialnu i ni tawh hleinem. Niminah khan tawpna i siam chiang viau a ni. Jude chuan zam map deuhin a melh let ram a, Ka fiamthu mai mai a nih kha, ti teh. Khawngaihin min ngaidam hram rawh, ni tha leh mai ang. A kawrah chuan a chelh a, a chaw deuh riau. I fiamthu emaw fiamthu lo pawh ni se, min ti zak em mai. Ka ngaidam ang che, mahse ka pawm thei tawh lo che, mangtha. Jude chuan a ti deuh hmuk, min luhsan daih. A hunah chuan a lo pa chhak chhak hle mai, a mizia hi ka duh zawng tak a ni. Nang nu khan eng emaw tih i nei chiang lutuk, i la hre ngawt ang tih pah chuan theih paleng kawhin min rawn melh a, kal mai teh ka inhnialpui hman lo che. Ka kut chuan ka hui sawn a, a chang hi chuan ka ngeiawm thiam ve thin alawm. A kal sawn ve ta mai bawk. Engtin nge maw a rawn hmuh theih reng reng ni? Committee pawh an rawn bang aniang. Pawna ka awm chu min rawn fiam zeuh zeuh hlawm. An haw fel vek hnu chuan inchhungah ka lut ve chauh. Ka pa chuan min lo melh ralh. Eng nge a? Ka hre lo der leh hmak. Bawihi, i kum a upa ve tawh. Naupang chhia deuh hian awm thin suh. Ka zah zia kha i hria em? A thu tak deuh run mai. Tak tak maw? I zak tak tak a mi? Kum upat hnu hian an chhansan emaw ka lo tia. A bulah chuan ka va thu hnai a. Ah, i mawl emai. Ka hrilh peih tawh lo che. I nu kha va pui mai teh. Min hnawl phei a, ka nu chuan chhuat nawhna min lo pe nghal chat. Pa, a nih leh in anniversary chu lawm ila, Mela an hawng dawn ania, ka kal ve chak e. Chhuat nawh pah chuan ka dil leh hram. Kan la ngaihtuah dawn nia, han tangkai ve phawt mai teh. A lehkhabu ken lai chu a bih daih. Ka nu chu ka va signal a, an inbe ta aniang. Zanah chuan Mela kal turin kan inbuatsaih hlawm a. Jude chuan lo kal a tum lo viau nain ka nawr chhuak thei ta hram. Kan vai chuan kan motor tharah chuan kan chuang hlawm a. Ka u lawman a khalh a, a bialnu a rawn hruai tel ve bawk. Ka phur lutuk chu ka za chengin ka hria. A hmun kan thlen chuan mipui an lo zi mur mur a, sakawr lem vir theiah te chuan kan chuang a, ka chuang tur hmanhmawh lutuk chu ka khaimit ka sawh chawrh a, a na viau mai. Ka nu te chuan thla an lo la a, nuam an tih hmel viau. Jude ka va en chuan ani pawh chuan nuam a tih hmel viau mai. Ka u te pahnih pawh kut an inchelh rial a, a nawm hmel bik lehzual. U Marengi nen hi chuan an inhmeh hi ka ti ngawih ngawih. A hnu chuan merry go round ah kan chuang leh a, a tirah chuan ka hlau bik miah lo. Ka hmaah chuan Jude a thu ve bawk. Ka nu te chu an chuang ve ngam lo a, Lapuchini te chu an lo ei vel mai mai. A sang chho zel a, ka hmul thi a ding ur ur. Ka au nasa tawh, a hnu phei chuan ka meng ngam tawh lo. Ka kut chu a rawn vuan a, muang changin ka meng riai riai. Min lo nuih sang mai, ka thla a muang nghal siai siai. Chhuk a hun chawp chilh der. Relah chuan kan chuang leh a, a hma ai chuan a zia fe tawh. Ka pa chuan video in a rawn la a, a nuam kan ti tlang a ni. A kham awm loh viau zel. Thingpui te kan in leh te te a, kan piah lawkah chuan zarda leh mitha an lo siam a. Jude chu sawmin vaipa siam chu kan nghak char char. Awi, a rei em em leh nghal. Dam rei nghah thil a ni ringawt. Pakhat a siam zawh chuan ei hmasa ka tum chu ka lo ban khalh thawt thawt. Ka hmawm thut. Awi le, a al lutuk chu ka kam a pilh nghal duai mai. Ka chil ka chhak char char. Kha kha a ni mai, i chuhhelh lutuk vang a nih kha. Pum dawm meuhin min nuih char char. Ka tum deuh hmuk a. Kan vaia thla kan lak zawh hnu chuan motor lamah kan phei dial a. Zan chhinchhiah tlak tak chu a ni ve reh reh e. Restaurant changkang ve deuhah kan chawl khawh a. Ka u chuan inah min thlah hlawm phawt a. Chumi hnuah a bialnu chu a va thlah leh vat a. Ka nu te pawh an chau deuh aniang min mutsan daih. Jude nen chauh chuan sitting room ah kan thu leh a, a phone a rik chuan min thawhsan daih. Thlalak ho chu ka en let mai mai, a vai chuan kan lang tha hlawm lutuk. A bikin Jude chu ka zoom nasa, a rawn phei leh thut chu a rawn phei leh thut chu ka hmanhmawh lutuk chuan phone ka thlauh a, chhar a rawn tum chu ka lo chhar ve bawk. A hnar ka khawng ringawt, a rawn thi chiam chiam. Awi, a na em? Lapua lak. Tum chuan ka phei vut. Ka pen rang deuh bawk a, ka chapel nal nen chuan ka tawlh zawk. Ka car full lo chauh. A lo nui nasa lutuk chu ka va melh deuh khur khur a. I bula awm hi a nuam e, ka ngainat zawng tak i ni, a ti chu ka hre deuh vuai. Ka nuam ti lutuk chu ka khi vur vur mai. Lapua kenga ka va let leh chuan a hnar a hnawh a, a dak deuh vang vang. Nichin khan sawi nei em? Ka zawt deuh phung a. Engmah sawi ka neih pawh ka hre lo. A ngaihna hriat loh hmel deuh chuan a hawi deuh ruai. Ka hriat sual a ni maw? Kei hian ka lo duh ṭan viau a nih dawn hi le. A ni, Muttui aw tih pah chuan room lam ka pansan daih a. Mutna ah chuan ka ngaihtuah chhunzawm leh char char. A tuk ka tho chu darthlalang ah in en in ka nui sen sen a. Huana pangpar te chu mawi ta riau hian ka hre tlat. Zualbawi i harh tawh a ni lawm ni? Tinge room ah khan i awm reng? Ka nu chuan min rawn au lang lang a. Ka rawn kal tih pahin ka chhuak nghal vat. Choka lam pan nghalin thingpui chu ka inthlit a. Jude rawn tho hlawl chu a van chhe lo reuh tak. Mahse, ka zah deuh riau mai. A chhan pawh ka hre lo. Pehhel ka tum ngar ngar. Hmun chu kun chungin ka phiat tlat. Ka kum ngaihtuahin zak rual chu ka ni tawh bik lo sin le. Ka va melh chuan a lo nui suk. Ka sen nghal ṭawn ṭawn mai. Chaw kan ei lai te chuan ka meng ṭha ngam lo a, ka kham hma tawp. Room ah chuan lutin ka insiam mawlh mawlh. Ka kal dawnah chuan Jude chu ka bulah a rawn kal a, Min thlah dawn em? Ka zin kual dawn asin. A lu chu a tuai thur zeuh a. Ka thlah lo mai ang che, ka hmanhmawh deuh tlat a, ka ti bul deuh hmuk a. Tihsual ka nei em ni? Min peh hel deuh char charin ka hre tlat. A ner leh suk a. Engmah a ni lo, ka tho fuh chiah lo va, ka ti zaih. Chuti anih chuan ka lo thlah ang che. Ka scooty chahbi min laksak daih a. Khawi min lo pe teh a ngai lo ang. Va chhuhsak ka tum a, mahse amah a sang nen ka ban pha lo nasa. Scooty chu a ti nung a, helmet chu khumin a hnung thutna chu a rawn kawk zeuh a, a tawpah chuan ka kal leh hnuk hnuk tho. Ka thut fel hnu chuan helmet spare min khum tir a, a khalh chak lutuk chu a kawrah ka chelh chang mai. Kar loah dawr tual kan thleng der mai. Hmingtein min lo hmuh chuan a phu deuh zuk. A mitmengah chuan zawhna chhan sen loh a lang nghal chuai. Kan inthlah fel hnu chuan dawr chhungah kan hrian dunin kan inzui lut a, Mingtei chu a thu mai mai thei lo. Ka bulah a rawn vei sek a, sawi duh i neih chuan min zawt vat mai rawh. Khatia i awm khan ka awm a nuam miah lo a nia. Thawmhnaw chu ka khai tha mawlh mawlh a. Anih chuan kan inhmuh loh kara thil thleng zawng zawng min hrilh vek rawh. Dawhkanah chuan a rawn thle phei hnap. Ka hrilh fai ta vek a, min phurpui ve nasa. Ni chu a ngai tein kan hmang zo ve leh mai a. Dawr khar hnua in ka thlen chuan Jude pawh a lo awm tawh lo. Sitting room ah kan thut thap lai chuan ka u a rawn phei chap chap a. Pa, nu, thil hrilh tur che u ka nei a nia. A rawn khuh kherh kherh a. Sawi ta che mama. Ka pa chuan a lo chhawn vat. Ka nu nen pawh kan thu ngil nghal zawt. Marengi saw. Nupuiah neih ka duh a, a rawn tih chuan kan vaiin kan phu zawk. A hnu chuan ka u in palai a tir fel der. U Marengi a nei tur chu ka phur nasa fal viau a ni. Ni pawh a liam ve ta zel, thla a ral leh titih. Jude chu ka ngai thei viau mai. Arsi te chu ka thlir leh dauh dauh thin. A nui hmel te ka mitthla ah a cham leh vawng vawng a. Kan inhriatna la rei lo viau mahse. Hriat chian leh zual ka chak zek zek. Mimi pawh kawngah ka tawk zeuh zeuh a, min melh rum thei ngang mai. A bialpa pawh a ni tawh der si lo va, a nghal ve a nia. Kar tawp a lo thleng leh der mai a, sofa ah chuan ka lo mu zal vel mai mai. Kawngka ri ah chuan ka tho chhuak vat a, kawngka rawn kik tu chu tu dang ni lovin Jude ngei a lo ni. Jude chu a lo ding reng a, a thawmhnaw te chu ka khaipui sawk sawk. A chau ve ngang aniang, thutthleng ah chuan a thu tawp. Tui chu kan hlum sak a, a inbual zawh chuan a fresh leh tawh lutuk. Zan inkhawm ban chuan khaw hrang hranga tlawh velna zan inkhawm ban chuan khaw hrang hrang a tlawh velna thla lak chu kan en hlawm a. Mawi tak a ni tawp. Bathlarah chuan ka dak leh veuh veuh a, ka bulah chuan a rawn kal a, mei chu a rawn zu ham ham. Khatiang kha hriselna atana tha lo a nia, ka lo ti hram a, a nui leh deuh suk. I hria em? Ka zin kual chhung zawng khan ka rilru a i awm reng asin a rawn tih chuan ka meng bial kawk mai. Ka awih lo e a tih ah chuan ka ner suk a, ka rilru pawh a insual nasa ngei mai. Ka duhthu ka hrilh mai dawn mawni? Ka khuh kharh a, a rawn hawi vat. Hrilh tur che ka nei a, ih hriat chian che ka chak, ka duh che, hnuai lam ka melh daih a, ka sa nghal pup pup, ka biang chu rawn dawmin ka khabe a chawi kang a, kei pawhin hriat chian che ka duh alawm, mahse bialnu then hlim hlawt ka ni sia. I rilru tih nat ka hlau viau a nia, a tawng bah niaih. Min ring rawh, ka rilru hi an har teh mai a nia, chance min pek phawt a ngai alawm, ka hawi sawn vat a. Hetiang thu ka sawi ang tih hi rin harsa ka ti hial zawk a ni. Khawvel hi a lo danglam tawh tak tak a nih hi. Ka fawp thei che ang em? Pawisawi loh hmel deuhin min rawn melh a, ka lu ka lo bu zeuh. Rawn kun hniamin lungchim zet chuan min fawp vang vang a, a nawmzia hi ka sawi thiam thlawt lo. Mut hmunah chuan ka nui leh ver ver thin a. Ka let kual ka let kual a, mut pawh chu a har chial mai. Tui te kan han in leh rih a. Engtin tin emaw zan chu ka tling tla ve thei hram. Zing te chu ka tho hma lutuk. Ka nu chuan mak ka ti deuh aniang. I tho a ami min ti ringawt. Rawng te chu ka bawl sur sur a. In te chu ka ti fai a, ka nui leh sen sen. Jude chuan min rawn melh zeuh. Ka then sak. Chhungte hmuh loh lai chuan ka beng bulah a rawn phun sup a. Vawiin chu chhuak dun ang hmiang. Ka kut chu a rawn vuan a, ka lo bu zeuh. Nileng hun chu kan hmang nuam ngei mai. Inngaizawng ten an tih ang chu kan ti kim vek. Inkai rialin tuipui kamah chuan kan kal dun a, thla pawh kan la nasa. Phone call a dawng a, a mitmeng a danglam nghal. A si ai vek. Thil awmzia ka zawh hnu chuan rang lutuka Australia a let a ngaih thu a sawi a. Kan haw vat vat a, a insiam nghal sawk sawk mai. Airport lam pan chuan kan inphur chhuak leh nghal. An unau zinga upa berin chhiat a lo tawk a ni awm e. Kan theih ang tawk chuan kan hnem ve a, dik tak chuan ka hupurh ve alawm. A lo let leh vat tur thu min hrilh a, kal lo tura tih mai chu ka duh rum rum. Mahse, ka thu a ni der si lo va. Kan inthlah fel a, a thlawh hliam hnu chuan ka mittui a rawn tla sawk. Bul kan ṭan ve dawn chauh asin le. Tunah chuan kan chiang leh ta lo ngei mai. A kal aṭang chuan kan inbe reng tho mai. Kan in video call fo a, a awmna chu a nawm hmel thei viau mai. Sap ram nge nge chu a dan a dang deuh. Kum a lo liam leh ta reng mai a, ka u te inneih ni pawh a hnai ta khawp mai. Chhungkua chuan kan buai laih laih a, mikhual. Kan neiin inleng pawh kan ngah chho viau. Jude chu ka be thei ta re re lo mai. A chhan ka hre lo. Rilru dang te hi a lo pu a ni thei ang em le? Kei chuan rinawm takin ka lo nghak reng mai si a. Inneih ni a lo thleng ta. Kan buai leh ta nuaih nuaih mai. Kan inchei nalh ve viau hlawm bawk. Hmingtei nen chuan Kan phur fal deuh bik a, ka u te thian dun chu kan chei a, an mawi ve lutuk. Biakina inneih thutiam an cham lai te chuan ka rilru chu hmun dangah a awm daih a, vawi khat tal hmuh leh ka duh asin. Engvanga reh vung vung nge a nih hriat ka duh ngawih ngawih. Chhungkua a thla kan lakpui lai chuan mipui zingah ka hmu thanin ka hria. Ka kalsawn vat a, ka va zawng vel ruai mai. Tu emaw hian ka ban a rawn vuan a, amah ngei chu a lo ni. Hmun reh deuh lai chu kan pan a, ka mu mang emaw ka ti deuh tlat. Thei leh thei lovin a biang ka han dawm a, ka insik nasa. Tinge ka biak che khan i reh daih? Ka zawt ta phawng. Rawn surprise che ka tum a. Ka insum nasa asin. Biak che ka tum fo thin. Tihpalh aw, ka ngai thei lutuk che. A inthiam loh hmel tak zet. Ka thinlung min ruksak hnuah min kalsan leh a, misual tak i nih hi. A awmah chuan ka chum a, min rawn kuah chuan ka nem leh nghal vek. Kan inzui char char. Tlai ni tla tur te chu kan thlir a, kan infawp zeuh bawk. Kum sawm hnuah chuan phone ri in min ti harh a, ka lak chuan video call a lo ni. Ka vahte pahnih an lo ni. An tawng ve nasa mai. Ka u te pawh an rawn lang ve bawk. Kan awmna hmun chu ka hmuh kual a. Ka bula mu ka pasal Jude Lalrinawma pawh a la hnar nasa. Melbourne ah kan cheng a, boruak a nuam khawp mai. Ka pa te nen pawh kan inbe zeuh zeuh. Phone kan dah hnu chuan thingpui ka lum a, a khum bulah chuan ka va dah a, a biangah ka fawp zeuh. Khumah chuan min rawn pawt lut daih a, min pawm lum thur thur. Tho ang tih tur a tam a nia. Ka tih chuan min kuah nghet sauh sauh a, ka hmangaih che a rawn ti sup a, kei pawhin ka hmangaih che ka ti thawp sat. Tho leh ta chuang loin puanin kan inkhuh bo daih a, a tawp ta.